kum sang ni som ni panga chuan chung thar hi chiar chu kan tum dawn ni bung khat te in kan chhir anga a chhir ve tu ennom chuan WhatsApp number karon danga chuta chuan invoice kha in lo record anga milon thon anga kan upload anga subscriber te viewer te awni comment chu chung thar chiar chhuak ho dawn tih na nih chu ma kan chiar tanga chumi ma leh lok chuan tuna ka chiar tur hi mizo bible tih ka download ami ni a hemi ka download na hi a thu ziak hi bible nena in mil lo deuh a awm leh zeuh thin a chungah chuan min lo hrethiam ula tin a thulam dan a rit danah te pawh tih zawl te pawh a awm ang chungah chuan min lo hrethiam dawn nia tunah rian thu lo ngai thlang taya bung khat sang khat atang hian kan chiar anga Abraham a thlah David a thlah Isua Krista a thlah tu te in thlah dan chan chin chu Abraham an Isaka a hringa Isakan Jacob a hringa Jacob an Judah a hringa hetah chuan Juba in te Judah tih zawk tur ani Judah leh a unau te a hringa Judan Tamari laka Paresa leh Zera a hringa Peresan Eroma a hringa Eroman Arama a hringa Araman Aminadaba a hringa Aminadaban Nasona a hringa Nasonan Salmona a hringa Salomonan Rahabil laka Boaza a hringa Boazan Ruthi laka Obida a hringa Obidan Jesaya a hringa Jesayan lal Davida a hringa tin Davidan Urian upui laka Salomona a hringa Salomonan Rehoboam a hringa Rehoboaman Abia a hringa Abian Asa a hringa Asan Jehosaphatha a hringa Jehosaphathan Jehoram a hringa Jehoraman Uzia a hringa Uzian Jotham a hringa Jothaman Ahaza a hringa Ahazan Hezekiah a hringa Hezekiah Manasseh a hringa Manasseh an Amon a hringa Amon an Jesaiah a hringa Babylon lama sala an hruai lai vel khan Josian Jekonia le a unau te a hringa tin Babylon lama sala an hruai nuin Jekonan Salathiel a hringa Salathiel an Zerubbabel a hringa Zerubbabel an Abida a hringa Abiudan tih ni awm tak ani Eliakim a hringa Eliakim an Azora a hringa Azora an Zadoka a hringa Zadoka an Akima a hringa Akima an Eliahuda a hringa Eliahudan Eliazar a hringa Eliazar an Mathana a hringa Mathana an Jacob a hringa Jacob an Josepha Mari pasal chu a hringa chumi Mari laka chuan Isua Krista an tih hi a lo piang ta ani chuan zong chu Abraham atangin Davida tlengin chuan som leh chuan li ani a Davida atangin Babylon lama sala an hruai tlengin chuan som leh chuan li ani a Babylon lama sala an hruai atangin Krista tlengin chuan som leh chuan li ani tin Isua Krista lo pian dan chu hetiang ani anu Mari chu Joseph ane anin hual lain anin Paul main tharau thiang hlimin arai tir tih an lo hreta a tichuan a pasal tur Joseph chu mi fel tak
ani a tlang than tir adu lova arukin bansan atuma nima sela chung thu chu angai to lain ngai te amanga lalpa van tir kho anena aloin lara Joseph nang Davida pa inupui hual mari chu nei lau su anaw pai chu tharau thiang nim lak ani asin papa athinga aminga iswa isa ang ani chuan ami te an thil ti sual laka achan dam don si a ati a tin lalpa zol nei ka a ngai te la thiang nim chu arai anga papa athinga aminga Emmanuel an sa ang ya asoi kha lo thlen te na turin chung zong chu alo ani Emmanuel chú kan hne na pathian om tin ani ti chuan Joseph chu amuhil athapa lalpa van tir kovin ahne na thu apek ang chuan ati a anupui hual chu anei ta a nima sela papa athin ma lo zong apolo tin aminga iswa asaka a kan bung khat chu kan chiar zawa atu kan chiar te nalpan bal som sak se